tuntumah hian zawl ei di chungchang kan sawi dawna he kan chanela kan upload tawah khan zawl ei di wanga buaina chungchang ngaihnawm tak mai puai a ruai mai chanchin te kan sawi tawh a an ta tan khan a buai thlak em mai a sut le pawh a har khawp mai a dawi thiam le a siam tu te lama tang lo chuan sut le theih ni pawh in a lang meu lo ani chuwang chuan zawl ei di hi tha awm tak angin langmah sela Christian te tan chuan tia ti lo top chi niin a lang ani zawl ei di wanga buaina ti chu a ling ka run danga a thlir du ten in lo thiranga zawl ei di wanga an buaina na satak mai chanchin te kan sawi tel ani tunah chuan zawl ei di chungchang pu FT man nen a ziak kan lo ngai thla dawn ani amanen hian kan in be popin heng chungchang hi min hril nual na in MUP tlang au oga sang ni som pariat ami kha ama phalna thawin kan chhiar mai dawn ani khata khan marka nei laia MUP mamit fil veng ti in an ron tar dai maya kha anti sual bal ani a aziak tu dik tak chu kan soyangin pu FT man lian a hi ani e zawl ei di ziak tu FT man liana mamit fil veng kumsang ka zakwa somnga pakwa khan barmaram khopui pakhat tamu khuwa school kakala chu khuwa chu India ram Manipur ram ridep ani chuta chuan ka u nen kan khosaduna ani ka u hi lian pui ni in nurse ani a damlo in chu dispensary mai alani wangin ka u po chu ama chau hi nurse om chhun alani a tu khat chu ka ha pui nget anai maya ka u chu damdo ina chuan anai thina zinga i rong bol zwa i lo kalanga i ha pui chu doctor kan phoi tir don ya atia ti chuan zinga chuan doctor kan phoi tir ta a ma se a thina sa si a avung lu boka chu wangin voin chu sikul kal lo mai ro min tia ka u alo hon hu chuan chaw kan eya kan ei kham chuan dawhkana chuan lekha ka chhira ka in chhawp hnawk nuai mai ka u chu thenom te na a leng loka chumi hlan chuan mi pakhat kolputar samzial ngau mai hi alo kala wala khoya nge i ulian pui aron tia ke chuan thenom te na lenga ka tia han ko te atia ti chuan ka ko hnu chuan ka u nen chuan zoite te hian an tonga kol tong ani a ke chuan an thil soite chu hriat tumin kalongai thalem lo ti chuan putar chuan puan han te atia puan chu ngun deuh mai in an thlepa an han pha damdoi mum ruk aron phora MP mu mang tiat vel hi ani a arong ain ang lo a sen no mum thum le avar mum thum ani ka umi zia hi kan soile lokanga a hming chu ka soyang khan lian pui ani a cinema hi kol ho chuan puai an ti a henglai India rama chuan puza chutiang hlim hlop bol na thil reng ang chia te hian atel ve ngai lo atong trai reng thina in khom thin phei chu ani lem lo ti chuan ka u chuan min han kova hei hi kan la duang em atia ke chuan enge ni ka han ti chuan zawl ei di ani hi atia ke chuan ka u ka duania chutia nei mai the ni te chuan ilange ngiang o ka tia ka phur hle mai ka u chuan heti hian atia hemi te chung kwa hi an bor some maya ka en kol na sa thina an har sat em wangin poisa engma kalak sak ngai lo chu wangin khaputar khan he zawl ei di po hi hral donila cheng zariat po in ka phal lova ma se nangma tan chuan engma ka uilo kan mang an laia min tran pui tu kan lei pathian ini rengota present che ka dua engma nei ka nei lo hei hi ka nei zinga hluber aka ngai ani a idu phot chuan ka peyang che min ti a ti chuan ani phung ka zota amum sen no kha meichhia in a man don chuan mi pai tura atilanga mi pa in a man don thung chuan
mei che tura atel thungang angai sak le du lo emo anei le du si lo emo ani chuan su rena dam doi anei box si lo chuan khami khan at pha don ani chu wangin thi ai po in a hla om zok dai ani ti chuan amum war ve thung hi chu a hnoi chi ani a thakhat dan zela are theya anat lam chu amum sen nen hian ai nang reng ani are le theya a sen hi zong analu tuka englai po a om heu heu ngai ani miang lawa in siamna ani ringot mai atia ti chuan ka u chuan ti hian min tia mampui ila lo mayang ngai thiam hram ro hei hi nei chuan nula emo mi nu emo po ni se i du zong an ni chuan i pe du emo ani anga lo hrepal ta sila an report chuan dam chung lung in tan na ani a tual tha ang ani chu wangin school no pang ila ni a kan tan thil tha ani lawang atia ti chuan kol palama chuan hoin engpo ni sila kapu hon le zok mai ro local thala kan mamo hun te a om chuan kan la ron ti le don zok chenia Christian kan ni ya kan sa khuwa hian a khap tlat ani atia ti chuan a pekir le ta ani he zol ID hi cheng zariat po a hral phal lo khani a heti lai hian patlingin ni khata cheng ni an hlo tok ani heti hun lai hian poisa wang hle a bu hi atama trin khat cheng khat po in hrala tur kan humang lo ani ti chuan he zol ID hlut dan tur hi en hre thiam mayang chu zol ID hi heng kol ho buta sa kho bedu te hian ram hnuaya mi hring thom hriat tur om lo na hmuna ni sari le zan sari vel ram huai bia in ram huai thil ti theina an tila chuta tanga siam dan engkim an thiam hnuwa an siam chua ani Christian te tan chuan a hlo emani hrem hun lu na kongka ani a chu wangin khati hun lai khan du hle maila pathianin min venga kan thinlunga thu alo soi alo ni pathianin min lo venga sa ni ti ka ngai tua kalom le ani tirko polan kan thana turin engkim min ti sak ati hi alo wadik te lul em ti tun hnuwa ka ngai tua hian ka hria pathian chunga kalom le ani ole tuna hian aziak tu pu ft man lian a hi kumsomriat pathum vel ni in ma midfield bul loka ala omani ole tun tumatan chuan kan lo du tok le ri photanga thungai nom tak tak bengwar thak tak tak ronti chhuwa zel ani dona ilo ngai chang don nia ka thu chiarte min lo ngai thak saka wangin in chunga kalome